mi I phone ma se an la si rawa phone non le ngat kher su a phone en huna miss call munga a on phone le mang che ani lo chuan ina phone le zor do nia mi poisai pu kha anei tuin a thin man to che chuan inin kar bo wak a chelek man to tinani chu wangin min dil ma pek man kham he thani mi thil I treat huna man to lutuk treat lo tha a chan chu ma nin kil toina anei tir theya min ne lo sot thin nin an soi bok ma se ami khinga zirin adang lam thei ma na thian hawa thil kan ti in azonin in treat tir su azona an treat to che chuan a ruk takin tlom ngai lo ni hlo ol bik mi an tong laia lo tong ve hi ol khop maya ma se mi an tong lai chuan lo ngoi na ngai thazo vek photla achang chuan I sei du poi sei ve man lo ani mai thei ma se a ruk takin mi an za thuai ang che mi ifiam huna chik devin ama kha en la nuam lo ti na mel tlem te talpo I mu chuan fiam zui to su mi then khat chu an mi fiam ten eng tin nge an don son ti en zui na chang po an khrengai lawa chu tiang chu ti ve su min an phone thalak an en tir huna che zu khoi ve kha su ding lam emo veilama emo phei chuan swep flex su a chan chui khwe thiam ka bei sei me che in smiley chawa an reply to chuan in biak zel an pei to vak lo ti na ani ti khwe thiam wa ta tha me che then khat an hnute bu te lang khek thin ho hi me pat me chet na lam hoya hian an strict le phian loi duwa kanuna ka hun ton tuwa kala za ber ni hial tur chu video lo lang he lo en la I khema yang